Vawiina kan zirlai tur hi zirlai 374 na a lo ni dawn ta a. Tin, kan zirlai hi Kohhran chungchang kha a ni a, nimin lamah zirlai pakhatna Kohhran tih ah hian kan lo zir tawh a. Vawiinah hian a pahnihna kan zir leh dawn a ni a, Pathian Kohhran tih a ni. Tin, vawiina mi bik thupui tur hi zirtirna leh Kohhran hruaina leh enkawlna tih a ni a. Tichuan, Pathian thu kan ngaihthlak tur hi Marka bung thum chang 13 atanga chang 18 a ni a, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tin tlangah chuan a han kal a, a maina duh zawng apiang te chu a ko va. Tin, anni chu a hnenah an han kal a, tin a hnena an awm theih nan leh thuhril tur leh ramhuai te hnawhchhuahna thu nei tura a tirhchhuah theih nan 12 a ruat a. Chungte chu Simona Petera a vuah te, Zebedaia fapa Jakoba leh Jakoba unau Johana te, chumite chu Boanergea a vuah a, chu chu khawpui rifa te tihna a ni. Andria te, Filipa te, Bartholomaia te, Mathaia te, Thoma te, Alfaia fapa Jakoba te, Thaddaia te, Kanana mi Simona te, a mantirtu Juda Iskariota te an ni, tih a ni a. Heng mite hi Lal Isua'n a kohhran din enkawltu ni turin a buatsaih a ni a, a zirtir a. Chung mite chu thlarau lamah leh kawng chi tinrengah zirtirna kawngah hriatna kawngah a chen te a zirtir te an ni kan ti thei ang. Kohhran inrelbawlna chungchang thuah thuthlung thar a lo dinin Lal Isua'n emaw zirtir ho ten emaw inkaihhruaina dan tur tak an zam em tih hi vawinia kan thlir tur pawimawh tak chu a ni dawn a ni. Thuthlung tharin Kohhran inkaihhruaina tur atan mumal taka dan zam chiah a nei lem lo niin a lang a. Amaherawhchu Lal Isuana zirtirte kha kum thum leh a chanve emaw lai leia Lalram thar lo ding tur a rawngbawltu tur leh hruaitu ni turin training a pe ni tih hi kan pawm tlan vek a ni a. A zirtir leh training pek dan pawh a practical em em a, an mamawh ang zelin leh a thil zirtir duh ang zelin hmun hrang hrangah a hruai a. Rilṭam te tana rawngbâwl zirtir a duh chuan mipui sanga hraina leh sangli hraina te a hruai a. Rinna zirtir a duh chuan tuipuiah thlipuiin a nuai ngei ngeina tur hmunah te a hruai a, tah chuan a kalsan a. Tin, damlo leh mithi chhungte rawngbâwl sak zirtir a duh chuan thuneihna pein damlo te tihdam tir a, anmahni enchhin nan leh zirtir nan a niang chu a thuneihna nen ramhuai te pawh a hnawhchhuah tir bawk a. Tin, a ropuina leh a vanmi nihna vanmi a nihna a hmuh tir duh chuan hmel danglamna tlangah te a hruai a. Mahni chauh in ngai pawimawh lova midangte rawngbawlna ngai pawimawh tura a zirtir duh chuan anmahni ni lo ramhuai hnawtchhuak ve te a tawn tir bawk a. Kohhran hruaitu ni turin kawng hrang hrangin a zirtirin training a pe a ni. Tin, sawi tawh ang khan hmun hrang hranga a hruai a zirtirna hrang hrang a pe pawh hi khang a hruaina hmun leh a zirtirna thu te hi a inmil viau zel a ni a. Nimin lama kan zirlaiah he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka din chho vang a tia kohhran a din tur thu a puanna ram pawh kha Israel ram hmar lam Galili hmar lam Jordan lui hnar lamah a ni a, chulai ram chu milem tamna ram a ni a, chutah ngei chuanin a va hruai a, chulaiah chuan mithiamte nan rin dan chuan heng milem te inkarah hian a ding anga chuta tang chuan a zirtirte hnenah miten mihring fapa hi tunge a ni an tih tiin an zawt ta niin an ring a ni. Chu chu chumi a zawhna chu aah chhangin mite chuan zawl nei tu au maw aniang an ti che tiin an chhang mai a zirtirte khan. Chu chu Lalisana hriat duh berah khan ni lo va, a hriat duh ber chu a zirtirte ngei khan amah kha an hre chiang em tih chu a ni. Chumi avang chuan zawhna dang a zawt leh nghal vat a, Lalisuan, A ni leh nangnin tunge ni mi tih? a ti ta a nih kha. Tichuan a zirtirte zingah Petera'n Krista, Pathian nung fapa chu i ni an tih khan Lal Isua a lawm hle a ni tih kan hria a. Tisa leh thisenin a hriattir che ni lo va, ka Pa vana min a hriattir che ni zawk e tiin a chhang a nih kha. Chumi zawhah chuan Kohhran enkawl tlak amah hre chiang an ni tih hriain he lungpui chungah hian ka Kohhran ho ka din chho dawn a, mithi khawkawlh kawngkhar te chuan chu chuan ngam lo ang tiin Kohhran an chung a zirtir tena an enkawl zui tur Kohhran a din tur thua chu Lal Isua hian a puang ta a ni. Heng zirtirte hi aman a thlan te ngei an ni a, a bulah a awm tir chawt a, a chhuna zanin a ke bulah an tap a, a hnen atangin a awm dan te, a nun dan te, a hmangaihna leh rilru put hmang zawng zawng te hre turin a kiangah a awm tir a ni. Tin, chu chauh ni lovin midangte a deal dan te, midangte biak dan te, damlo a tih dam dan te leh thil chi hrang hrang kha hmu turin a duh a ni. A awm loh san hnua inkaihhruai dan tur pawh pe miah lo chu a ni lo. Zirtirte chu ama thlan te ngei an nih angin zirtirte chuan rawngbawltu turte pawh an thlang ve thei ang tihna a ni. A zirtirte hian anmahni kha Lal Isua thlan an ni a, tin anni pawhin an rawngbawlpui turte an thlang ve thei dawn tihna a ni. A bula kum thum leh a chanve lai an awm chu an qualification a ni mai a, tirhkohte thil tih bung khat chang riat a kan hmuh angin rawngbawltu tur chu rawngbawltu bula khawsa tah tam a, a rilru put hmang Pathian duh zawng chu hre tur an ni. Thil tih theihna in a thuam a, Mathaia bung sawm chang khata kan hmuh angin chu thil tih theihna chu tih thara tih pun sak an nih thu Luka bung 24 chang 44 khan kan hmu a. Chu chu Pentecost niah Thlarau Thianghlimin a rawn nem nghet ta a nih kha. Tirhkohte thiltih bung khat sangriatah kan hmuh angin an zin chhuahna hmasa ber atangin chanchin tha hril tura tih an ni a, Marka bung thum chang sawmpaliah hnam tin hnenah chanchin tha chu hril tura tirh an ni. Khang an thu hriat te, Lal Isua ka atanga an hriat te leh an mita an hmuh zawng zawng te kha rawn nem ngheh sak tur leh chung chu rawn hriat tir nawn leh turin an vawn reng theih loh te kha rawn vawn reng an vawn reng theihna tur atana rawn tanpuitu tur Thlarau Thianghlim chu a lo thleng a tih chin chu Thlarau Thianghlim chu Lal Isua zirtirna te hriat nawn tir leh tu tur a ni tih Pathian thu hianin min hrilh bawk a nih kha. Tichuan zirtirte hna leh an thuneihna chu khawvel tih eng turin thuneihna an dawng a ni. Zirtirte chuan khawvel tih eng turin, evangelize turin thuneihna an dawng a ni. Pathian mite chunga rorelna leh thuneihna tiam an ni bawk a. Matthai bung sawmpakua chang 28 leh Luka bung 22 chang 24 te khan phuar tur leh phelh turin thuneihna pek an ni a. Matthai bung 18 chang 18 ah ngaidam tur leh ngaidam lo thei tura thuneihna pek an ni bawk a ni. Johana bung 20 chang 23 a kan hmuh angin ringtute tana tih phal leh phal loh chin zirtir tura tih an ni a. Hei hi Judate ngaihdana rinna chahbi inpek awmzia chu a ni a, phuar leh phelh chungchang thuneihna a ni. Misualte hnawtchhuak tur leh mi inchhirte hnenah Pathian ngaihdamna puansak tura tih an ni bawk a ni. Chuang zirtirte chu hei hi Petera'n a dawng hmasa ber ah a ngaih theih a, Mathaia bung 60 chang 18 leh 19 kan hmuh ang khan Kohhran mite enkawl leh chawmna tur thu pek pawh a dawng bawk a. Hei hi aiawh hna a ni a, mimal thuneihna a ni lo va. Chu thupek chu sawi nawn lehin Mathaia bung 18 chang 18 ah khan en ila, inremna rawngbâwl hna pawh zirtîrte hnênah pek a ni. Hei pawh hi mimal chungah ni lovin Kohhran ho hnênah a ni. Ring duhtute tâna vânram kawng hawnsak tûr leh ring duh lotute khar hnan tûrin thuneihna pek an ni a, chu chu Isua hminga ti tûr an ni. Petera'n sermon a sawi hnu aṭangin he thuneihna hi rawngbâwltuten an hmang kan ti thei ang, Tirhkohte Thiltih bung hnih chang 37. Atanga chang 41 a kan hmuh ang khan Tirhkohte thil tih bung hnih chang 37 atanga 41 a khan tin chung thu chu an hriatin an thinlung a chhun ang an lo ni ta a. Petera leh Tirhkoh dangte hnenah chuan, Unaute u, engtin nge kan tih tak ang? an ti a. Tin, Petera chuan an hnenah, Sim ula, insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u. Tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang. A tiam kha nangni tan pawh, in fate tan pawh, hla taka mi zawng zawng tan pawh Lalpa kan Pathianin a hnena a ko apiang te tan a ni e, a ti a nih kha. Tin chang 41 ah chuan tin thu dang tam takin a hrilhfiah a, Tunlai thangthar bengtla lo te lakah hian intihim rawh u, tiin a fuih a. Tin a thu zawm apiangin baptisma an chang ta a, chumi niah chuan mi sang thum laia belhchhahin an awm ta nghe nghe a nih kha. Ngaihdan pakhatah chuan Petera'n Isua nihna a sawi khan Isua'n Petera rinna kha lungpui anga tehkhinin khatiang ang rinna chungah khan Kohhran ho chu din a ni, an ti a, Mathaia bung 16 chang 18 a kan hmuh ang khan. Mahse Petera chauh ni lovin van Jerusalem lungphumah chuan Isua zirtir zawng zawng te hming hi a chuang a ni, Thupuan bung 21 chang 14 kan hmuh angin. Petera hnena thuneihna pek hi Kohhran ṭiak tirah hian amah Petera a la dam reng lai pawhin hman a ni lem lo a ni awm e. A chhan chu Jerusalem Kohhran hotu ber a ngaih chu Jakoba Isua unaupa a ni tlat. Tirhkohte thiltih bung 15 chang 13 leh 19 kan hmuh angin zirtirte khan a huhovin hruaitu nihna an keng a ni a. Zirtirte hian mimal bik ni lovin a huhovin hruaitu nihna sela chu chu khawngaih rawngbawlna a ni a, Tirhkohte thiltih bung hnih chang 42 kan hmuh angin rorelna pawh an kutah a awm. Kohhran thar a lo ṭiah a, inkhawmna hmun thar a awm apiangin zirtirte chu pahnih zelin an tir a. Samaria tirhkohte thiltih bungriat chang 14 kan hmuh ang khan Jentail Kristiante lak luhna thu pawh Jerusalem-ah upate nen an rel a ni, tirhkohte bung 15 ah. Paula chu kohhran hrang hrang ten an hotu anmahni enkawl a thlarau lama chawmtu ah an pawm a. A lehkha thawn te chu Pathian thuah an pawm thlap a. Hei hi kohhran ṭiak tira an in enkawl dan leh zirtirte kohhran hotu leh hruaitu atana an ṭan chhoh dan tlangpui chu a ni ta zel a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.